AD 33 na a ni a, Rom chuan a sipai chakna hmangin khawvel a awp a, Olive tlang hnung lamah chuan ni a tla dawn a. A tawp berna atan Isua'n a zirtirte lam hawiin, Kal ula, hnam tina mite zirtirah siam rawh u, a ti a. Tichuan, van a chho ta. Tunah chuan thil thei loh anga lang mission chu anmahni chauhin an hlen chhuah ngai dawn ta. Lal an ni lo va, indo mi pawn ni hek lo. Mi pangngai, sangha mantu ve mai an ni. Petera, Johana, Jakoba, Andrea, Filipa, Thoma, Bartholomaia, Mathaia, Simona, Thadaia, Jakob-a te an ni. Lalte dodaltu, thil mak tam tak ti thintu, history zawng zawng ti danglamtu zirtirna chu Jerusalem kawrh ther atanga khawvel tawp thlengin an keng dawn a ni. Sipai an ni lo va, khandai an nei lo va, politics lama thuneihna pawh an nei hek lo. An thil puh leh hriat te, an rinna te, an zirtirtu thuchah te chauh chu an thil neih awm chhun a ni. Hei hi Isua zirtir 12 te kal chhuah dan map a ni. Jerusalem atanga Rome, Iran, Spain ram thlenga chanchin tha hrila an zin dan chanchin te, an inpekna te, an hun hnuhnung an hman dan chanchin te kan chhui dawn a ni. An zinga thi hmasa ber chu Juda Iskariot a niin Isua phatsan hnuah thi ngain khai hlum a. A thih hnu chuan zirtir 12 ni turin hmun ruk a siam a, chu hmun ruak luah tur chuan Mathia thlan a ni ta a ni. Tin, he kan video ah hian Stefan-a pawh kan tel a ngai dawn a, a chhan chu zirtirte zingah khan tel lo mah se Jerusalem-ah Isua hming a au chhuahpui avangin man a tawk a, lung a den hlum a nih vang a ni. Stefan-a thih hnuah chuan Jerusalem-ah ringtute tih duh dana a thleng tan ta a. Tihlumtute zinga pakhat chu Tarsa khua mi Saul-a a ni. A hnuah Paul-a tih hming puiin zirtirte zingah lak luh ni ve leh a. Chuvangin, ani pawh hi kan list-ah hian kan tel bawk dawn a ni. Ringtute chunga tharum thawhna chuan hmun hrang hrang deng chhuak mah se, Pathian kohhran chu tipungin a tichak zual sauh zawk a. Ringtu tam takin Jerusalem chhuahsanin zau zawkin chanchin tha an hrilh theih phah bawk a ni. Zirtirte zinga tam zawk chu Judai ram leh Samaria lamah te an kal a, an thlen chin apianga Isua chanchin an sawi thin a. A then erawh chu Jerusalem-ah cham bangin Isua Krista chanchin tha an tlang aupui a, damlo te an ti dam a, lungngai te an hnem thin a. Chuvang chuan chhiar sen loh khupa tamin ringtute chu an pun deuh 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 a. Chutih mek laiin sakhaw rawngbawltute chuan thikna leh huatna nen ro an rel thung a. Chutiang boruak karah chuan zirtir 12 te zinga martar hmasa ber chu Jakob-a lo ni ta a ni. Jakob-a hi Galili khua sangha mantu a ni thin a. A unaupa Johana nen Isuan a koh hnuin engkim an kalsan a, an lawngleng leh an pa ngei pawh chu kalsanin Isua hnung an zui ta a ni. Jakoba phei hi chu Isua nel berte zinga mi a ni nghe nghe a. Isuan Jaira fanu thi tawh kai tho lai mit ngeiin a hmuh bakah tlangchhipa a zirtirtu a hmel a danglam a, Mosia leh Eliza rawn inlar te pawh a mit ngeiin a hmu bawk a ni. Pentecost ni Thlarau Thianghlim a thlen hnu khan Thlarau Thianghlim chuan huaisenna pein Isua'n thihna hneha thaw leh thu Jerusalem-ah tlang au pui a. Hei vang hian a roreltute chhinchhiah bik a nih phah ta a ni. Heroda, Agrippa fapa chuan sakhaw hotute laka rinna hlawh chhuah nan Jakoba chu target tha ber a nei ta a. Heroda chuan zirtirte zinga langsar ber chu mipuite rilruah hlauhna tuh nan hman a tum a ni. Jakoba chu hriattir lawkna awm lova man a ni a, rorelna pangngai tak hmachhawn tir a ni lo bawk a ni. A chungchang thuah chuan mawl mang taka thutlukna siam niin khan daih hmanga tihhlum tur a ti a ni. Mahse, tihhlum a nih dawn zanah chuan Jakoba chu a tanna inah tawngtaiin chutih lai tak chuan beisei loh tak thil a thleng ta. A tawngtai lai chuan amah lo thlir rengtu leh vengtu sipai thinlung chu hneh hlein Jakoba kiangah chuan a thing thi a. Isua chu a lan leh chhandamtu ah pawm vein a ruala a nun hlan ve chu a dil ta tawp mai a ni. Chutiang tak chuan a thleng ta reng bawk a. Ni tlak hnuin an pahnih chuan khawpui pawn lamah hruai an ni a, khandaih hmangin an lu tan sak an ni ta a ni. Tichuan, Jakoba chu zirtirte zinga Isua tana nun hlan hmasa ber a lo ni ta a ni. A thihna hi Thuthlung thar bua Isua zirtirte thih dan tarlan awm chhun a ni. Tirhkohte bung 12 chang khatah chuan, Chutih lai vel chuan Lal Herodan Kohhrante zinga tute emaw tih duh dah tumin a kut a lek ta a. Tin, Jakoba, Johana unaupa chu khandaiin a sat hlum a. Chu chuan Judate a tilawm tih hriatin Petera pawh chu man a tum ve leh zel a tiin a inziak a ni. Mahse, Jakoba thawnthu chu Jerusalem-ah a tawp mai lo va. Chu mi kumah chuan a zirtir thenkhatte chuan a taksa chu Thlarau Thianghlim hruainain Hisponia hmarhrul, tuna Spain kan tih takah khuan a ruk tein an phung niin an sawi a ni. Kum zariat zet a liam hnua a thlan chu hmuh chhuah niin Kristianna tilangtu chhinchhiahna pawimawh tak pakhat Camino de Santiago tih lo ni ta a ni. Jakoba thisen chu kum tam tak ral hnuah pawh mi sang tam tak tan rinna kawnga chhanna leh Pathian lam hnaih tir tur a ni ta zel a ni. Jakoba thih hnu chuan Petera leh Johana te chu khawpui thianghlimah an la cham a. Chutih laiin zirtir dangte erawh Rom Lalram hmun hrang hrangah chanchin tha an puang darh thung a. An zinga martar leh hmasa ber chu chanchin tha ziaktu Mathaia a ni. A nuna Isua lo luh hma kha chuan Levi tih niin Rom khawpuia chhiahkhawntu hna thawk thin a. Chuvang chuan mi bum hmang leh rinawm loh tak anga hmuh thin a ni. Mahse ni khat chu chhiahkhawn laiin a hnenah Isua lo kal a. Ani chuan Mathaia hmel chu enin, Min rawn zui rawh tih thu chauh a sawi a. Chu veleh Mathaia chuan zirtir 12 te zinga pakhat ni ve turin a neih zawng zawng te kalsanin Isua hnung chu a zui ve ta a ni. Isua thih hnu khan Mathaia chu a nun ngaiah kir leh tawh lo va, lehkha puan la chhuakin a thil hmuh leh hriat zawng zawng Isua chu Messia nih thu te, hrilh lawkna a hlenchhuah dan te, Pathian Fapa a nih zia te chu a ziak ta zawk a ni. Mahse, Mathaia hian lehkhabu ringawt a ziak lo va, chanchin tha a tlang aupui bawk a ni. Ethiopia, Persia, Africa leh Asia ram hmun hrang hrang te tlawhin chanchin tha la hre lo te hnenah a puang chhuak thin a. Ni khat chu Ethiopia khawpui Nadabar-a tawngtai laiin hual be a ni a. Chu hmuna sakhaw hotute chuan Tihluihna hmanga mipuite rinna thlak danglam tirtu an puh a, a zirtirna chuan an culture leh an sakhuana a kal a ni tiin an puh bawk a. Tichuan, a chungah chuan rawng takin an che ta a ni. Thenkhat chuan lung a den hlum niin an sawi a, thenkhat erawh chuan khan daih hmanga tihhlum a ni an ti bawk a ni. Vawiinah chuan a lehkhabu ziah chu mi sang tam takin an chhiar tawh a. Mahse, Mathaia chuan Isua chungchang ringawt ziak lovin a tan a nun a hlan bawk a ni tih erawh mi tlemte chauhin an hria a ni. Pathumna, Jakoba, Elfaia fapa. Mathaia thih hnu chuan zirtirte zinga martar leh hmasa ber chu Jakoba te zawk Alfaia fapa hi a ni. Ani hi Jerusalema chambangte zingah telin Kohhran la naupang tak chu a hruai a. Rawng taka intihhlumna avangin mi tam takin chu hmun an chhuahsan lai chuan Jakoba hian midang enkawl leh zirtir hna thawh chhunzawm zel thung a. Mahse, a rinawmna avang chuan roreltute mitfukna ber a lo ni ta a ni. Sakhaw hotute chuan Isua hming lam rik a ni reng mai chu an ngaih thei lo hle a, chuvang chuan Jakoba pawh enthlak bik zingah tel ta. Chhun engah manin temple chhip sang lai berah an dah a, chu hmunah chuan Isua phat turin an ti a ni. Mahse Jakoba chuan chu chu a tum lo nasa mai. An dahna temple chhip atang chuan ring takin, Isua, mihring fapa chu Pa ding lamah a thu a, hnehna nen a lo kal leh ang. Tiin a au chhuak a ni. Mipuite chu an phun nghal mur mur a, hotute pawhin khap daih tumin ring takin aw an chhuah bawk a. A dinna hmun atang chuan rang takin an nam thla a, leiah na takin insawh mah se a thi lo hlauh thung a. Vaivut zing atangin thisen chhuak leh ruh tliak rem rum chunga rawn tho chhuakin, Lalpa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a ni, tiin ṭhingṭhiin a ṭawngṭai a. Talhtum keng pakhat chuan pan thuaiin a luah na takin a vua a. Tichuan, Alfaia fapa Jakoba chu a hun tawpa tawngtai chung leh a A thinlunga ngaihdamna nei chungin a martar ta a ni. A thisen chu Temple bula vaivut nen inpawlhin zawlnei tam takte an lo tihhlum tawna leh Isua ngei pawh an lo tihhlum tawna Jerusalem-ah chuan a thlarau a thlah ta a ni. Palina, Andrea, Petera unaupa. Hetia zirtir thenkhat ten nunna an chan lai hian khawvel lehlama zirtir thenkhat te chuan chanchin tha hrilh an lo thawk ve mek bawk a. Chung thuhriltute zinga pakhat chu Andrea, Petera unaupa hi a ni. Andrea hi zirtirte zinga ngawi chawi ber ni mah se, chanchin tha puangtu chau ve thei lo a ni a. Isua zui hma hian Baptistu Johana zirtirte zinga tel ve thin a ni. Baptistu Johana'n Isua kawk pah a, Ngaite, Pathian beram no chu i ni, a tih khan Andrea chuan a ring nghal a. A unaupa Petera hrilh turin a rang takin a tlan nghal a ni. Pentecost nia Thlarau Thianghlim a thlen hnu khan Andrea chuan Asia ram tenau deuh te tlawh kualin a tawpah Greek khawpui a thleng a. Chu hmunah chuan hlau lo leh zam hauh lovin chanchin tha hrilh a, thih thleng a hrem a nih phah ta a ni. Chu khawpuia roreltuten mipuite rilru hneh a, Kristian sakhua a inlehtir dan an hmuh chuan an thinrim hle a, khengbet turin ro an rel sak a ni. An khenbehna tur kraws an rawn lak chhuah chuan Andrea chuan, Kum tam tak chhung he hun hi ka lo nghak tawh a ni. Ka Lalpan he khawvel a hnehna a nih avangin kraws hi ka zahpui lo tiin a tawng chhuak a. Khenbe nih hma hian thil pakhat chauh a ngen a, Isua anga khenbe chu a duh lo thu a sawi a, a Lalpa thih dan anga thih ve chu phu lo a inti a ni. Tichuan, X anga siam kraws a khengbet turin an ti ta a ni. Chutah chuan perek hmang lovin hruizen hmanga phuar pe a ni a, na a tuar rei theih nan a an ti a ni. Ni hnih chhung zet Andrea chuan chu kraws-ah chuan hun hmangin Pathian thu tlang aupui chhunzawm zel a, Pathian hmangaihna te, ngaihdamna te leh chatuana nunna thu te tlang aupui a ni. Mahse, a ni thumliah chuan a aw hriat tur awm tawh lovin a mit a chhing a, a thlarau chu ropuina ramah seng duhin a awm ta a ni. An khenbehna X anga siam kraws chu mi thianghlim Andrea Kraws tih a lo ni ta a. Chu kraws chuan inngaihtlawmna, inpekna leh a tawp rat thlenga rinawmna a lantir a ni. Pangana, Petera, Lungpui. Greek rama Andrea thih hnu chuan chanchin tha chuan khawvel hmun hrang hrang a deng chhuak a. Chutih rualin ringtute tih duh dana pawh nasa telh telh a. Tichuan, zirtirte zinga roreltute mit la lehtu ber chu Roma awm Petera a ni. Isua hmuh hma chuan Simona tia koh thin a ni a. Mahse, Isua'n Petera tia kovin, He lungpui chungah hian ka kohhran ka rem chho ang a, mithi kawkulh kawngkhar te chuan an ngam lovang, tiin a hnenah thu a sawi a ni. Tin, Petera hi Isua Krista, Pathian nung Fapa a nih zia puang chhuak hmasa bertu niin, Amah hnawla phat hmasa ber tu ni bawk a ni. Khami zan, Isua man a nih zan khan, Petera hian ar khuan hmain vawi thum a phat a, chutah chuan lu chhe takin a tap a ni. Mahse ngaihdam niin Galili dil kam a mei chhemna bulah Isua'n, Hengte ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em? tiin tum thum ngawt a zawt a. Petera chuan, Lalpa, ka ngaina che tih i hria e, tiin a chhang a. Tichuan, Isua'n, Ka beramte chawm rawh, a ti a. Tin, Isua'n sawi chhunzawmin, I naupan lai khan i taia i inhreng a, i duhna apiang i kal thin a. Nimahsela, i upat hnuah chuan i kutte i phar ang a, midangin an hrensak ang che a, i duhlohna lamah an kai ang che, a ti a. Petera chuan a thihna tur hrilh lawkna a ni tih a hre chiang hle a ni. Pentecost nia Thlarau Thianghlim a thlen ni atang khan Petera chuan Thlarau tihchakna dawngin Pathian thu hrilh chhunzawm a. Ni khat chhung lekin mi sang tel teh meuh chu amah avangin ringtu an lo ni ta a ni. Damlote tidamin mitthi te kai tho a, puithiamte leh Farisai hotute rorelna Sanhedrin chu huaisen takin a hmachhawn a ni. Tin, Petera hian Rome-ah koh kan a din a, mahse, AD 64 ah khan meipuiin a kang chhe vek a ni. Lalni rual thupekin khawpui chu hal a ni a, mahse mipuiten amah an dem loh nan Kristiante tihah a pu a ni. Rawng taka Kristiante tihhlumna tur thupek a chhuah zui bawk a, ringtu tam tak chu sakawhten an pawt darh a, khenbeh leh a nung chunga hal an ni bawk a, chung zingah chuan Petera pawh hi a tel a ni. A zirtirtu anga Kraws-a khen ve tura a chung thun rel chu Petera chuan a hnial a, Ka Lalpa thih dan anga thih ka phu lo e, a let dingin min thleng bet zawk rawh u, tiin a tawng chhuak a. Chutiang chuan Vatican tlangah Kraws letling phunin Petera chu an kheng bet ta a ni. An chhe loin a au chhuak lo va. Thlamuang takin a thlarau a thlah ta zawk a ni. A thisen chuan a rawm khawpui chu a nghawr hning a. Pathian thu tihbo an tumna hmunah ngei chuan chanchin tha lung chu phunin a awm ta zawk a ni. Vawiinah chuan a thihna tlangah ngei hian Petera kohhran chu din a ni a. Chu chuan Pathian thu hi tihbo thei a ni lo tih a tilang chiang hle a ni. Parukna, Paula, Jentail-te hnena tirhkoh, Stefan-a thihna kha Farisai tlangval la naupang tak Tarsa khua mi Saul-a an tih chuan a mit ngeiin a hmu a, ani hi Kristiante hmelma hnawksak tak a ni bawk a ni. Stefan-a martar hnuin Saul-a hian in tina ringtute thenfai hna chu thawk tan ta a. Mahse, Damaska pana a kal mek laiin engin a chhun tlu a. Van atangin, Saula, nangin enga tinge mi tih duh dah? tiin aw hria a. Saula chuan, Tungei nih Lalpa? tiin a zawt a. Aw chuan, Isua, i tih duh dah hi ka ni e, tiin a chhang leh a. Chu a thil tawn chuan engkim a thlak danglam ta a ni. Saula chu Paula tih lo ni ta a, Jentail te hnena tirh ko lo ni ta bawk a ni. Asia ram te naute leh Makedonia ram te, Italy ramah te zin kualin Pathian kohhran a din a, Jentail te hnenah chanchin tha hril thin a ni. Lung a den, talhfiak a vuak leh lung in a tan tir te tawkin lawng keh chhia te a tang bawk a, rul tur nei hlauhawm takin a chuk bawk a. Mahse, chuti chung pawh chuan Pathian thuhril a bansan chuang lo a ni. Tan ina tan lai pawhin amah vengtute chu ringtu a siam thei zel a, lung inah lehkha thawn ziakin Lalte hnenah Pathian thu hril chhunzawm zel a, a tawpah Nero rorelna hnuaia tihhlum tura ti a ni ta a ni. Rom khua leh tui a nih angin Hros a khen beh chu a pumpelh a, mahse khawpui pawn lamah a lu tan sak tura ti a ni thung a ni. A thih hmain a lehkha thawt hnuhnung ber chu Timothy hnenah ziakin, Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng chu ka hlen chhuak tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna lal lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a ni, tiin a thawn a ni. Chu mi hnuah chuan a kun a, khandaih hmangin a lu tan sak a ni a, vanah a thlarau chu lak chhoin a awm ta a ni. Paula hi zirtir 12 te zinga mi ni lo mah se, chanchin tha ban pawimawh tak a ni a. A lehkha ziah te chuan Pathian mite chu vawiin thleng hian a la kai hruai reng a, a thudik tawp chin nei lo chu a la thang khawk reng a ni. Paula chu Rom khawpuiah tihhlum ni mah se, A thuchah chuan khawvel hmun hrang hrang a deng chhuak zel a, Africa leh Persia ram bakah ram hla tak tak leh pilril tak tak thlengin puan darh a ni ta zawk a ni. Pasarihna, Thawma. He mi hnua zirtirte zinga khawvel dap chhuak leh hmasa ber chu Thawma hi a ni. A thawnthu hi kum khua in hriat reng a ni tawh dawn a ni. A chhan chu, thihna hneia Isua thawh leh khan, zirtir dangte chuan mit ngeia an hmuh thu an sawi lai pawhin Thoma chuan a ring hlel a. A kuta thirkhenna hmuam hma ka hmu a, thirkhenna hmuam hma te chuan ka kut zunga ka khawih a, a naka ka zen ngei loh chuan ka awi lo vang, a ti a ni. Tichuan, chu mi atanga ni riatnaah chuan, A zirtirte hnenah Isua chu a inlar leh a, chu mi tum chuan Thoma pawh a tel ve tawh a. Isua chuan, I kut zung tang chuan han khawih la, ka kutte en rawh, han ban la, ka nak zen rawh, ring lovin awm suh la, ring mai rawh tiin Thoma chu a bia a. Chutah zet chuan Thoma chu rilru kehsawmin a thingthi a, Isua chu a ringhlel leh ngai tawh lo a ni. Pentecost nia Thlarau Thianghlim a thlen hnu atang khan Thoma chu Pathian thu hrila zin hla ber te zingah a tel a. Zirtir thenkhat ten Asia leh Europe rama thu an hril laiin ani chu khawchhak lamah a feh chhuak thung a. Persia ram pal tlangin India a thleng a. Tuna Chennai tia vua tak hmunah khuan Christian community a din a ni. Ni e, zirtirte zinga Isua rinhleltu kha hmun kilkhawr ber thlenga chanchin tha hriltu lo ni ta a ni. Ringtu thar tam tak a baptis a, kohhran thahnem tak a din bawk a, a thupuan chhuahte vang chuan miin an zah em em a ni. Mahse, a hun lai khan ram danga Isua chanchin puan darh chu thil hlauhawm tak a ni. Chutiangin, India sakhaw dang hruaitute pawhin Thoma chu an lo ngaithei lo hle a, an vo a, a chet velna zawng zawng en thlaiin. dahbona hun tha an chang a ni. Tichuan, Thoma chu tlang thianghlima tawngtaina a neih mek laiin sakhaw dang hotute thu pekin hual be a ni a, fei hmanga chhun hlum a ni ta a ni. A taksa chu lei charah tluin Pathian thunung a tuhna hmunah ngei chuan a thisen chu a luang a, thingthia tawngtaiin a thlarau a thah ta a ni. Pariatna, Bartholomaia thawm a ang thoin tirhko pakhat chuan zinkawng harsa tak a zawh ve mek bawk a. Asia khawmualpuia hnam hrang hrangte hnenah Isua Krista hming a tlang aupui thin a, a hming chu Bartholomaia a ni. Tin ani hian zirtirte zinga tawpna rapthlak ber chu tawk bawk a ni. Isua tawn hma chuan Bartholomaia hi mi dik, Dan chungchang zirmi niin Juda hnam leh sakhaw vuan tur huh tak a ni. Mahse, rinhlelhna khatin a thinlung a sak hle thin a ni. Mesia, Nazareth khua atanga a lo kal thu hriat pawhin a awih lo hle a. Nazareth maw? Chu hmun atang chuan thil tha chhuak thei em mi? tiin a tawng chhuak nghe nghe a ni. Bartholomaia hian rinna chungchangah lem a chang ngai lo thung a, thil thar leh lar deuh te bawh ve mai mai ngai lo bawk a ni. Mahse, ni khat chu a thianpa Philipa chuan Isua a hmel hriat tir a. Bartholomaia tawng chhuah hma hauhin Isua'n, En teh u, Israel mi tak, ngamthlemna reng nei lo saw, tiin a chungchang thu a lo sawi a. Bartholomaia chuan mak ti takin, Nangin engtin nge mi hriat? tiin a zawt a. Isua chuan, Philipa'n a koh hma che a. Theipui bula i awm lai khan ka hmu che sin, tiin a chhang a. Pathian chauh lo chuan tumahin theipui kung hnuaia Bartholomaia chu a tawngtai thin tih an hre lo a ni. Mak leh ropui ti taka enin, Rabbi, Pathian fapa i ni, Israelte lal ber i nih hi, a ti a. Chu mi ni atang chuan Bartholomaia chu Isua hlatah awm leh ngai tawh lo a ni. Thihna tia thaw leh hnua khawvel ram zawng zawnga zirtirte chanchin tha hril tura tir an nih khan Bartholomai pawhin a hriat ngai loh ram a pan ve a ni. Arabia, Persia, India leh Mesopotamia ah te chanchin tha hril a, a tawpah tuna Armenia tia vuata khua thleng ta a ni. Chu hmunah chuan Isua zirtirna chu Pathian dang betute hnenah puang darh a, a chanchin tha fel chuan mi hriat a hlawh rang hle a ni. Ramhuai be thin sakhawpui thiamten amah avangin Isua ringtu an pung tual tual te an hmuh chuan Kristian sakhua inleh luihtirtu a phuhin helna chawp chhuak tum an puh bawk a. Tihlum tur ringawt ni lovin a chanchin, a hnathawh leh a thuhrilte tibo tura man an duh a ni. Mipuite hnena hlauhna tuna hmanrua hman an duh a, lung hmanga an siam chawp an Pathian tih thinrim pawizia lantir nan an duh a ni. Tichuan, Kristianna thawnthu a martar a thihna rapthlak ber chu a chungah a thleng ta. A nung chungin a vun an lihsak a, mahse, chutiang taka tawp lai pawh chuan Harsa taka thaw tawk tawkin a Pathian hnenah a la tawngtai fan fan a, a hnuah a lu tan sakin chu hmun ram dang mite chenna hmunah chuan a taksa chu phum a ni ta a ni. Mahse, a hmutu apiangte chuan a Pathian tana a tawrh chhel zia hmuhin ringtu tam tak an pian belh phah ta zawk a ni. Pakuana, Philipa. Philipa nun chu Galili hmar lam sangha manna hmuna Isua hmuh tumin tih danglamin a awm a. Chu hmunah chuan Isua'n amah zui turin a ko a ni. A thinlungah mak tihna in a khat a. A thian Bartholomaia hnenah Isua hmuh thu hrilhin hmu ve turin a hruai nghe nghe a ni. Philipa hian Isua'n chanchin tha a hrilhna hun tinah a zui a. Thihna hneha thaw leh hnu pawh khan Jerusalem-ah tawp mai lovin Thlarau Thianghlim chuan Judate hmuhsit em em Samaria ramah hruai thleng a ni. Samari mite chu Judate chuan hmuhsit hlein thianghlim lo an ngai a ni. Mahse chutiang chuan Philipa chuan a ngai ve lo. Chu hmunah chuan Pathian thu hrilh a, thil mak a thlen chhunzawm ta a ni. Damlo ten damna an chang a, ramhuai tihbuai te pawhin zalenna an chang ta. Mipuite chuan Isua chu an ring a, an zavai mai chuan baptisma an chang ta a ni. Tichuan, chulai hmuna hna ropui taka thawh zawh hnuah Pathian vantirhko chu a hnenah inlarin, Tho la, Jerusalem atanga Gaza khaw zuk chhun chhim lam thlaler kal tang kawngah khu an kal rawh, tiin a rawn hrilh a. Philipa chuan zawhna zawt buai hauh lovin a kal chhuak nghal a. Kalkawngah tawlailir chung khu nei a hmu a. Tawlailir chhungah chuan Ethiopia mitil reh Lalnu bawi dinhmun sang tak chelhtu chuan Isaia lehkhabu a lo chhiar a. Mahse a thil chhiar lai chu a hriatthiam loh hmel hle a ni. Philip-a chu tawlailirah chuan lawnin chu pa bulah chuan a thu a. A thil chhiar lai chu Messia, Isua Krista chanchin a nih thu hrilhfiahin chu pa pawh chuan ngun takin a lo ngaithla a. Isua chu ring ve ta. Tichuan, Philip-a hnenah chuan baptisma chang turin a ngen ta a ni. Tui awmna hmun an thlen chuan chu pa chuan, Isua Krista chu Pathian Fapa a ni tih ka ring ta e, tiin a au chhuak a. Baptisma chang ve ta a. Chumi hnuah chuan Africa ram pumpuia chanchin tha chu puan tarin a awm ta a ni. Chu chu duh tawk mai lovin Philip-a chuan ram hrang hrang a fan belh zel a, tuna Turkey ramah khuan a thleng ta a ni. Chu hmunah pawh chuan a dan pangngai tein chanchin tha chuan thimna chu eng a thlak zel a, mi tam takin an ring a. Chung zingah chuan a rawn ram roreltute zinga mi nupui ngei pawh a tel ve nghe nghe a. A rukin Philip-a chu Isua Krista chanchin hrilh turin a ti thin a ni. Philip-a pawhin a hriat zawng zawng chu hmaih nei hauh lovin a hrilh a. Chung thute chuan hmeichhe thinlung chu a hneh em em a. Zankhat thil thuah Kristiana inletin baptisma chang ve ta a ni. Mahse, chu thu a pasalin a hriat chuan a thinrim hle a, sakhuana kal penna leh mimal intih hmingchhiatna ah a ngai a. Philip-a chu mantir nghalin mipui hmaah tihhlum a tum ta a ni. Ngawihtir hmak a duh a, mahse thei lo. Thir khaidiat a an hren lai pawhin Philip-a chuan Isua chanchin a sawi chhunzawm zel avangin a thihna tur thu chu tih tluk a ni ta a ni. Mi thenkhat chuan sakhaw hotuten lungin an deng hlum niin an sawi a. Thenkhat chuan Petera ang khan a letlingin hrawsah an kheng bet a ni an ti bawk a ni. A thih dan chu eng pawh ni se, Philipa chu Isua Krista thuchah au chhuahpui chungin a thi a ni. Sawmna, Juda, Thadaia. Juda hian a hming tawpa Thadaia tih a hriat a duh zawk a. A chhan chu phatsantu Juda Iskariota nen hriat pawlh an nih loh nan a ni. Mahse tunah chuan Juda tiin kan sawi dawn a ni. Zirtir 12 te zingah khan tel vein thawhlehna thlen hnua tirhkohte khawvel hmun hrang hranga an vah chhuah khan Juda pawh hian khawchhak lam a pan ve a. Samaria, Syria, Mesopotamia leh a tawpah Persia, Kristiante dinhmun hlauhawma an awmna hmunah thleng ta a ni. Juda vang hian mi tam takin Isua an ring a, chu zingah chuan mi vantlang chung lam te leh Isua hming la hre ngai reng reng lo te pawh an tel a ni. Pathian thu puan chhuah mek laiin milem be thit sakhawpui thiam ten manin thuneitute hmaah dawtin an hek a. Nasa taka sawisak leh vuak ni mah se a hnung tawlh duh hauh lo thung a ni. Tirhkoh dang pakhat Simona kiangah hruai niin an pahnih chuan Lalpa tan an mar tar a. Juda chu thil talh tum hmanga nasa taka ngaihsak niin a ruhte chu a tliak rem rum a. Mahse, a rinna erawh tihtlein a awm ve hauh lo. Nasa taka ngaihsak niin a lu tan sak a ni a, Jerusalem atanga hla takah a thisen chu a luang ta a ni. Tun thlengin Kohhran hote chuan a hming an la theihnghilh lo va, kum za tam tak liam hnuah pawh a hming chuan mi beidawngte tana mi thianghlim lo kal nihna a la chhawm tel zel a ni. Sawm pakhatna, Simona. Isua nena an intawn hma chuan Simona hi Judate awpbeh an nihna dodaltu pawl zingah a tel ve a. An pawl chuan Rom mite awpbehna atanga Israel-te chhuah zalen an nih theih nan tharum nen an bei thin a ni. A mite tan chuan tual tha pawh hreh hauh lo va, mi chak tak a ni bawk a. Mahse, Messia nen an intawn atangin a nun chu a inthlak ta a ni. Isua chuan a ngun hnamte chelek turin a ko lo va, a hmelmahte tana a nun hlan tur te, biang lehlam an ben chuan a lehlam pawh dawh tur te, khawvel lalram tan ni lova Pathian lalram tan zawka a nun hlan turin a ko ta zawk a. Chu chu Simona pawhin a pawm a, a hnung a zui ve ta a ni. Zirtir dangte rualin Isua chu zui a, ngawi rengin a inzir a. Isua khenbe ni pawh khan a zirtirtu chu tlanchhiatsan a tum lo. Hmangaihna in huatna a hneh thei tih mit ngei a hmutu a ni ta hlauh zawk a ni. Isua vana a lawn hnu khan chanchin tha hrilhin Juda hnung a zui ta a ni. Ram hrang hrangah chanchin tha hrilhin an kal kual a, a tawpah chanchin tha an huatna ram Persia chu thlengin chu hmunah chuan mi tam takin anmahni vangin Pathianah rinna an neih phah a, roreltute mit fukna ber an ni leh ta a ni. Chu hmuna sakhaw hruaitute chuan an tana mi hlauhawm an ngai a, an man ta a ni. An thih dan chungchangah hian sawi dan a inang lo nuai a. A then chuan Zawlnei Isaia ang khan a taksa chu tan bun a ni an ti a. Thenkhat chuan Juda nen an pahnihin a ruala khaihlum an ni an ti bawk a ni. Sawmpahnihna, Matthia. Juda leh Simona an thih hnu chuan Juda Isakriota thlaktu Matthia leh Johana te chauh chu an bang tawh a ni. Matthia hi tirhko niin Juda Isakriota thlaktu a ni a. Chutih rualin a tir te atangin Isua hnung a zui ve lo a, Thlarau Thianghlim thlan bik a ni. Chutiang chuan mahni inngaihtlawmna nen Jerusalem leh Judai ramah te chanchin tha hril thin a, tirhkoh dangte ang thovin a theih ang tawkin a hna thawk ve thin a ni. Chutih rualin mite hip tak ni turin zirtir dangte angin tawngkam a thiam ve lo a ni maithei a, a hmutute pawhin amah chu an ngaisang lutuk hran lo a niang. Zirtirte zingah a langsar ve lem lo a ni. Chuvang tak chuan sakhaw hruaitute mit pawh a la lutuk lem lo a, a thih dan chungchangah pawh hriat tur a awm mumal lo hle a ni. Thenkhat chuan Jerusalem-ah lunga den hlum niin a lu tan sak a ni an ti a, thenkhat erawh chuan Turkey ramah hrawsa khenbeh a ni an ti bawk a ni. A thih dan chu pawimawh ber lo va, a inngaihtlawmna leh lansarh tum hauh lova Pathian rawnga bawlna chu mite hriat reng a ni ta zawk a ni. Sawmpathumna chanchin tha ziaktu Johana Mathaia thih hnu chuan tirhkohte zingah pakhat chiah dam tawh a, chu mi chu a tira an zinga naupang ber, mahse tunah chuan lo upa ve ta Johana a ni. A thinlungah chuan a zirtirtu hmel leh a zirtirna te chu vawng reng a, A kalna apiangah a hre reng thin a ni. Galili dila a unaupa Jakoba nen len an den laiin Isua'n an hnung zui turin a ko va. Bible chuan tlang takin sawi lo mah se, zirtirte zinga Isua ngainat ber zinga mi a nih thu kan hmu nawn fo thung a ni. Johana hian Isua thinlung a hrethiam a, tin, Isua pawhin a ring tawk bawk a ni. Isua khen be a ni a, hlauhna avanga zirtir dang zawng zawng an tlan chhiat vek lai pawhin Isua kraws bulah Johana chu amah chauhin a ding a ni. Kraws chung atangin Isua'n amah chu a en a, Hmeichhia, en teh i fapa kha, en teh i nu kha, tiin a nu Mari chu Johana hnenah ngaihnam takin a kawltir a. Chu mi ni atang chuan Mari chuan fapa ang leh zirtir a nihna angin a enkawl ta a ni. Tin, Isua thlana rinna nena tlan lut hmasa ber kha niin, a tir phat atangin thihna hneihin a tho leh tih chu a pawm thlap a. Tin, huaisen takin Jerusalem kawtherah te chuan Isua chu Pathian Fapa a ni tih a puang thin a ni. Kohhran ding chhuak lai mit ngeiin a hmu a, chanchin tha in daidanna bang chhah tak a pal tang lai a hmu bawk a ni. Tirhkohte zinga martar a thi lo awm chhun a ni a, mahse, hei vang hian a tuar ve lo tihna erawh a ni lo. Man niin Rome-ah hruai a ni a, chu hmunah chuan tel chhuan sona belah chhum hlum tur a ti a ni. Mahse, Johana chu kang hauh lo, him piala chhuakin hliam chhe te mah nei lo va. Tichuan, Patmos thliar karah thi turin an hnutchhiah ta a ni. Chu hmunah chuan vanram inlarna a hmu a, tawtawruat ri ang mai ringin, Kei hi Alpha leh Omega chu ka ni, a hmasa leh a hnahnung ber chu ka ni, tiin aw in a rawn bia a. Tin, a hmaah mei alh nen a ropuina sawifiah rual loin Isua a inlar a. Mi tu emaw mihring fapa ang ke ler thleng a puan sin, a awm a rangkachak kawk vena inhreng ka hmu bawk a. Tin, a lu leh a sam chu beram hmul var angin a var a, vur ang maiin. A mitte chu mei alh ang a ni a, a ke phah te chu dartle mi ang a ni a, ruah tuina mei rawh thianghlim tawh ang maiin. A aw chu tui tam tak ri ang mai a ni, tiin Johana chuan a ropui zia sawi a ni. Chumi hnu chuan lei a tlu a, mahse Isua'n a chungah kut nghatin, Hlau suh ang che, kei hmasa bera leh hnuhnung bera leh minung chu ka ni. Ka thi a, nimahsela ngai teh, kum khu atan ka nung leh ta a ni. Thihna leh mithi khaw chahbi chu ka nei bawk a, tiin a thlamuan a. Lalpa chuan mihringte hun tawp dan tur thupuan chu hmuh tirin Beram no lal thutthleng te, lehkha zial te, sakawr chung chuang te leh tawlai mir te, Babulon tluk dan tur te leh a tawpah Jerusalem thar te chu a hmuh tir a ni. Rome Empire tawp hnuin Ephesi khuaah Johana chu kir leh a, ringtu tam tak chuan mittui nen an lo lawm a. Mit ngeia Isua hmutute zinga la dam awm chhun niin midangte hnenah Isua chungchang a la sawi reng a. Tar leh chak lo tak ni mah se, Ringtute zingah tel vein Pathian chu hmangaih ula, in unaupa leh in unaunute pawh hmangaih rawh u, tiin thu chu a sawi reng thin a ni. Engvanga chu thu chu sawi fo nge a nih an zawh chuan Johana chuan nui chungin, A chhan chu hei hi Pathian thupek chu a ni. Chu te mai chu a ni, ka Lalpa thupek chu, tiin a chhang mai thin a ni. Kum za dawn a dam hnuin Efesi khuah chuan thlamuang takin a thi ve ta a, tirhkohte zinga kum upat avanga thi awm chhun a ni bawk a ni. Johana hian thu pawimawh tak pahnih min hnutchhiah a, heng thu hriattirtu hian a ni ka lo kal thuai dawn e a ti a. Amen, Lalpa Isu lo kal ta che. Lalpa Isua khawngaihna chu mi thianghlimte hnenah awm rawh se. Amen, tiin. Awle, he video hian Isua hnung zuituten chanchin tha kan hnena a thlen theih nana an beih nasat zia leh an tawrh nasat zia min hriat nawn tir se la. Hmun hrang hrang atanga lo ngaithla a, lo thirtu zawng zawng ten Pathian tana rawng kan bawl vena kawngah hian heng mite ang hian chhel tak leh huai taka a hming tan tlat turin kan sawm cheu a ni. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.